Pu Zolawma kar nia aming apo Lawma ti ngat azia ka Mizo hmangaihzia le Mizote aril ruwa Mizo khaliam zia ti hianin hei tatang po hian a hriat thei Owen-a Pu Zolawma chu kan hriat ang khan Rev Owen sa fapa hania Pu Awna fapa kan tiang chu chuan Pu Awna kha KTP dintu pa berle khai pa ber di thin kha ani Zofate hmangaihtu missionary te le missionary ten an fate le zel voi ni tlangin i connection thatak kan nei thein tur Mizoram le helai wells connection thatak kan nei thein tura malatu pawimawh tak mai chu hei Pu Zolawma hinia tianga keini UK Zofate retreat bala kan van manna po tiang hian a kula tain mun sanga te bin hruaya helaya mun pawimawh te missionary te thlan tele chuan Mary Jones mun pawimawh museum thlengin min hruaya tiang khanin a chungah hian lawm thu kan soi tak meu ani